Mizoram Today channel thlirtu te in zavaiin che bei ule. Khawngaihin he channel hi lo subscribe a, min lo thlir sak thin turin ka sawm a che. Awle, post hmasa ah khan Sailovan zan khatah cheng nuaih za chuang concert na ah a la lut tih kha kan han post a. Kha kha Facebook lama post kan hmuh ang te kan han post chhawng ve leh a ni a. Amah Sailova ngeiin ti hian a rawn sawi fiah a, kan han chhiar leh ang e. Thiante u, tunlaia ka chungchanga thu thang mek, concert a nuai za hlawh anga min sawi hi thu dik tawk lo a ni a, a pawi ka ti tak zet a ni. Pathian khawngaihna a zarah kan inpuahchahna ngaihtuahin beisei aiin kan hlawhtling a, kan lawm tak meuh a ni. Concert a lo kal mipui zawng zawng leh Online lama lo thlirtu leh sum rawn thawhtute chungah lawmthu ka sawi nawn leh mawlh mawlh e. Khami zana ka sawmna ngai pawimawh a, stage a min perform saktute zawng zawng chungah khan lawmthu ka sawi tak meuh a. Concert a hlawhtlin ngei theih nana min fuih a, min ngaihtuah a, min thlawp tlattu Organising Committee te chungah ka thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Lalpa chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a. Amah avangin khing zawng zawng khi lo awm a ni si a, ka lawm e tiin Facebook lamah Sailovan post hetiang hian a siam a ni. Kan thu hmuh ang te kan han post mai a ni a, thu kha a viral nasa tawh si a, a dik ngei ni turah kan han ngai a, kan han post ve a ni a, tiang hian kan tihsualna ah te min lo ngaidam ula tihian a dikna kan rawn tarlang leh a ni e.